Thlahrang Lawrkhawm, collected by R.C. Apa. Thlahrang leimin Thlahrang hian chiat hi kan to khat viau maya leimin ero kan nei ve zau zau renga sangkha zakwa songkwa palikum khani ta in kashia kan veng chuan chiat kan tok ve tlat maya hemi tuma po hian leimin wanga chiat to kan nia are ve deuh to nen akum hi ka soi sual deuh mai theiani ka chiangam chi alawa chumi tuma chuan arwatui that kumani nen leimin hi atam ema kan veng po chu leimin chu atam khop mai heti hunlai hian zirtir tu na thokin Thlahranga chuan ka oma chumi tuma kan veng leimin chu ko pangmin ania wan duai thak tak mai hian vai pakhat Bawng bula ei zong Abdullah chu adel pal hlau maya ama anlak chuame hi chuan alo thi fel der to ni Bawng chawphur te chu alo la phur reng mai ni ome ama hi asam lam mi nia aruang po chu achung te omna lam asam lama chuan hon thak anita ni he thil than nuwa hian chulai konga kalte chuan Abdullah tha chu an hmu thin thu chu an soi ta zau zau mai le motora kal theina hani lem lowa keya aram lama kan kalna thin konga nia alunem em hran lowa ma se zan lama paltlang thin te chuan an hmu thu hi an soi le zau thina an soi ngun tak viawa chuan kei hetiang lam lo ngai ven le fia chak hrim hrim ta chuan zan khat chu fia ka tum ta ni fia tur chuan ka chuak ta chutianga kan veng leimin na lai ka thleng chu ka ngai bel wang ni mo a boruak chu a hit deuh var mai ni hian ka hria zan chu alain tan don chau mai nen ka tran hmun tur te chu siamin uluk tak chuan Abdullah tha hmu nge tum chuan ka lo chang ta ni ka thungoi ran maya ka be sei ai chuan alo lang har riau mai le ngala angak tu ni chu rinai dei chuan alo ni nom du khop mai ka in her se kringot mai ni zandar ko vela chuan thom chu ram lam tang chuan ron omin mu lo hlau tak chuan ka lo bi kar maya karin lo tak mai hian kan khopa pahni lui kal holam chu an lo ni nek mai an ni po chulai zon an ron thleng chu an trit mel viau maya man muang reng tak chuan an kal tlanga patling mewin chu tiang ema thla mai mai an han hlau mai chu kan nui chu an ti zatun ang reng viau maya ngoi reng chuan ka lo thlir liam ve tok mai ni chumi jana chuan dar khat thleng chu ka changa ma se engma chan chhuat tur chu om chuang lowa ka beidong chu dar khat vela chuan ka hole ta tok mai ni atuk zan lama chuan chan le chu kala tum thowa mu ve nge chu ka tum viau mai ka mu ve hlawani chuan Abdullah chu kalbo turati po ka tum ve viau mai ni atuka chuan a mu tu te jinga pakhat chu ka mu thei ta hlau maya a mu dan chu ka lo zot tok maya ani po chuan min hril ve mai bok a hlau lem lo ni in ka hria pu Abdullah mu dan chu hetiang hian a soi ani karamwa kholamania sulai leimin na lai karon thlendo na chon puitling han thodap dap thom hi ka hria a chau mel viau maya kaum phak mai tura kai ngai lai chuan hmu tik chu om de lo maya leimin na lai ka pel chhawa chuan chu pa ka ma ha mel taka hei ha chho dap dap chu ka hnung lama chuan aron rile ta dai mai ni chu ka zu khoi thak chuan pu Abdullah Bawng chawphur tur chu alo nia leimin na lai taka khan a phur te chu ngatin a chor lai hi ka zuk mu ni pu Abdullah thla ni ti hria in ti buai du lem lo chuan ka ho san ta ni ti na soi ni chumi zana chuan a hmutu te soi atang chuan ti dan chu thlak nga in ka hria chu tiang tur chuan ka in ruah man ta ni khothim ma dewa chuan ka chuak le a leimin na lai vela chuan a kha tok hian ka kal tlang zau zau thina thui kal du lawin leimin lan theina to vela chuan dar kar chan ve vel te chaw le wang wangin leimin bok chu kapal tlang le thina ni chutiang chuan hoi som chuang lai ka tei kwal towa zan po arei ta viau mai dar som pakhat vel chu ani to ome thanglam atanga ka chho chuan patling chaw mel taka hei hadap dabri chu ka hreta phur tak chuan hmu nge tum chuan man mu ang reng tak chuan ka chho hlok hlok maya ma se tuma chu ka phak thei de lowa
leimin na zon vel ka thlen chuan thawm chu a re dai zel mai ni ding khomwang tu lo chuan ka kal tlang chho ta leimin na lai ka pel chho chu ka kal to na lama chuan ka thawm hriat ngai bok chu aron ri chuak le ta ka zu khoi le chuan pu abdullah ngei mai chu ka zuk mo ve ta ni chu bawng chaw lo phur luk lukin ka zuk mo lai chuan alo chawl don chi hi lo ni ya ka engken chuan ka chhun renga kal hnai du lovin a chhak lama tang chuan pu abdul hetiang hianom to su i kal na tura chuan kal to ro naktu jana kalo kalanga i lo la om chuan i bawng in le in khi kan thria don ania tia awin ka ho san ta ni thui vak lo ka kal hnuwa chuan ka zuk chhun lea alo om tami alo maya keipo chu ka ho ve ta nga lani atu jana chuan pu abdullah chu ala om le om lo phia tur chuan ka kalta zantira tang chuan ka veile deu chen maya ka ho wang khani mo chumi jana chuan dar ni thleng vel ngu chu ka changa ka mutalwani dar ni vela chuan ka ho san ta atu jana chuan ngai thatnan tin ka zuk chang le ta chumi jana po chuan ka mu le ta chuang lo mulo bok chuan dar ni bor vela chuan ka ho le ta ni chuta tang chuan fia chu ka tum du ta lem lowa a thawm hria le mu po chu anum ngai ta lo ni mo soi po chu om ngai ta vak lowa kan venga mi pa pakhatina a mu dan kabula soi hi kan ta lang vele reng reng ange ani phei hi chuan a betong nge nge ni a soi dan hian kan soi par par mai nge ka thangen chuan thang dang te ka kam bela duain kalo tui nge ni don ni ka tu mai chuan ka hot lai dei maya khuwa chu a thim deuh chul to ti vela chuan ka thang kam na lai tang chuan ka ho ve chobani chu tianga karon kal zel chu pu abdullah del hlum tu leimin zon karon thlen dona khuan ari rum rum maya lei chu amin le moni tin man mo deuh zo chuan karon kal chho lok lok mai leimin chu alo om ozong lo maya eng thom nge niang le tin ka kal tang tar ngot maya ka kal tang nuwa chuan ka hnung lama chuan hui ha anti deuh rap dabri hi ka hre thut maya ka zu khoi thak chuan abdullah chu leimin kan then fai tua khuan abong cho phurnen lo chola lam sari vel bakin kan lain hlat om lo ve e khaya tin ka zuk let lia pu abdullah chu i thi to sia engei ti ka zuk ti chuan ka bawng te hanrin a trama cho zon sakan ngai lom tin min lo changa ka lo chok don che mi ka ti chuan angai lo arit lo ve anti deuh tlat maya ti boy lo jok chu tha hria in karon kal san ta ni thui po kala kalma chuan ka zuk hoi let lea ma se pu abdullah chu alo om to reng reng lo mai ni chu karon ho ta wang wang mai ni tin a soi ve bok pukhai lian a thil ton kan soi tak tak mai in thuma tlem hi kan nei lo ka nge pukhai lin a chanchin ka soi tur hi ama na soi ni lem lowa ama hi chu boral towa afa pain ama hria rengna na miron thona nia apa thil ton apa ina a hril chhon te aron ziaka mun ma ming le ti dang lam ngai lai nia ka hriat hi karon ti dang lam ve le boka min hriat thiam ka be se ni miril rutina thei zong handa tel hi kan hlo ber ania wangin hetianga kan lo ti dang lam thin po hi min hriat thiam kan be se ni e ama hi sapel mi taknin a chanchin po hi angai nom veu maya engpo ni se soi chole mop mop maila kapa thil ton karon da ve do na min hril zong zong chu ka hrikim to lo na in ka hriat hi karon da do na ni midang nan soyang thobin mani to nangin karon da ve le mai do na ni chung khat chu kan khoma lama hian ngal phusena om tin thu chu athang chi maya ramwak mi tanana na chuan ka chu kan chak hlom nangiang mai thian pathum lain thurwalin ngal phusen omna nian soi lampanga chuan jan hni lai riatum chuan kan chuak ta kan tumram kan thlen chuan buk te sa in tlai lama chuan ngal phusen hnu chu jong torin kan wak chuak ta hloma ma se chumi tlaya chuan kan wak zau viau na in ngal phusen hnu om tu reng reng chu kan mu hau lo mai sapel thang hlir kan ni bok nen kan be ro chu ala dong chuang hau lo wa jingka lama chuan zon le tum chuan kan in ruam man ta ni zan lama chuan mai puipo cheplem lo hian buk tuala chuan mai chu kan chema ma taka chuan kan muta hlom zan reya chuan thom hian
min ti har ta thlat maya kan buk chung mua lampana engemon kan buk chung mua lampana engemoni hankal ri chhori that that chu ka hria zan thilani nen kanum zui tu talem lowa mei chu chom thanok nukin kan mu le ta ni jinglam khabar ma dewa chuan chu thom bok chuan ron ti har le ta kan han ngai thak chuan amang tho chuan buk chaklama bok chuan thom chu anei chhole ta ni khabar chu anai to nen khobara lo lo bi phia chu kan ti ta zo ka mu hil to lem lo chuan khuwa chu kan ngak war ta ni khuwa war fel chuan ei chu kan rel zo fel der to zan lama kan thom hriat chu bi phia turin buk chaklama chuan kan chhota ngal phu sen hnu chu a chho zong le chuk zong hin alo om nuk maya voi nei thum lai kal na hnu ni na langa a hnu ma tang chuan aran chuk zong chu buk chak maya chuna to pa ron chuk zelin aron kal tlangam lo chu le chho le thin nia kan nga ya chui thwe ngai takin tin chote chu kan bar ma sa kan bar zowa chuan kan chui chho ta ni a hnu lian bok nen a hnu chui chon wam hle maya muali ve lai kan chui nuwa chuan chu sangal hnu chu chui zui tur om hau lo hian a bo hlom top mai ni zau deuh zawk uluk taka kan han zon ngial po chuan kan hmu zo ta hau lo mai ni chu mak ve deuh chu ni patling pathum sapel thang nir chuan khothim don thleng chuan kan han zong ngial na in kan hmu zo tlat lo mai ni beidong chuan khothim rual chuan kan le tange nge a zanria kan bar lai te chuan kan pathum chuan mak kan ti thu ngut chu kan in hril sek hlom mai ni chu zana chuan thomak tak mai hi an chan lai a chemron kai har le ta hlol maya zong rual an tam ti hria tak thom hi ni in kan buk bul vela chuan an ri chuwa chu maya siranen chuan buk tuala chuan chuakin mei chu kan han chom al tha meya en tak deuh hnuwa po chuan chu tiang taka zong thom rina sa le beng cheng chu mu tur hi anom hau lo mai ni chu ka thian pa chuan kan riana hi kan thlang suala ang riau mai ka ti mu thei lo ho nen kanin beidon tlat mai he tiang chuan naktuk chu kan ho mai a hrang tina han soi chat chara chuti lai vel po chuan thom chu ala om reng mai kan silai chu kan tin kual na saviau maya ka tur la chu kan hmumiau bok si lo nen an thom a re thleng chuan kan tin kual thon hi hani ber maya chumi zan po chu kan mu mal lo le viau maya kan ngal phu sen bei lai ngal phu sen ani mel tak lawa chuan atu ka chuan kan hole ta top mai ni trung khat dam doi tur sai sia kalak na ka thil ton hi ka han soi le nge kan fa ti te lai dei to thil theng ania ma se thil tang lam deuh hlek kan ton te hi chu thei ngil hi lo har ani ang chu kala hre chiang viu maya kan milai ano sen lai nia sen tu thian atlak buak ve pal hlo maya sai siak chhum tu bol cho tha ti hria in sai siak la tur chon jing kar choi ma chuan kan chuak ta kan khuwa tang hlavak lowa chuan sai siak kung chu omin chuta mi la tur chuan ka kal ta ni a hmun ka thlen chuan alo chor no tha viau maya lamol molin kal zawa kal le mai ka han tum lai tak chuan o hi ka hreta tlat maya na tuar thom ni chuan ka hria ni ka thlang lam deuh tang lo chuak chu ni in tunge ni tin puya ngai nge ring chuan kan chuk thla ka chuk thla zel po chuan ka po thei de lo maya au lo chuana chu a in son thla ve zel mai bok ka kal thui tak dewa chuan ka ngai chu thata lo nen ka le chan le tangut mai ni ka sai siak lak na lai ka han thlen chuan thlai ri chu ka thlang lama chuan lo chuakin ai hla tial maya dam lo na an om ka hrelo nen mak chu ka ti hle maya ka ngai thalo chu kholama chuan man mo tak chuan ka le ta ma se kan khuwa chuan chu tiang dam lo chu tu ma an lo om lo wa tu thlai mo tak chu ani nge yanga ma se kan khomi le sa thla ai ro ani hau lo wani ka thian te bula ka han soi chuan kan kho thenoma kan thian pa te chung kuami pakhat chu kumsom nga bor vel chu chumi tu ka chuan alo boral hi alo ni ome a thla ai kalna lampang kha chumi te kholama chuan ani tlat maya chuta kan thian pa chung te thina po chuan kan vakal ve ta nge ni kapa thil ton pakhat hi kan soi le nge hei po hi aman a soyang tho hian kan da chhong le mai nge
ni khat chu keima hian ram ka wa ka ngalpui than kin zet to mai hi ka kap thulo tlat maya ma se ka fu nge ti chu ka chiang viau mai thung ka la ya omna ka ben chuan a thei po chu alo far nual mai a thei chu a far ne me ma wang chuan thui chu kal karing lo deuh nen silai mu te chu thun thalain ka sangal liam nu chu ka chui zui ta ni ka chui zui chu karinai chuan alo la kal thei dai maya ka chui mu bat tura kai ngai lai chuan a kal thui viau maya ka om phak lei thei me ulova kaloin chui tui deuh nge ni a tlai lo lam reng chu kalo ngai ben na ho lo maya ka hoi chua me chuan khuwa chu alo tlai to viau mai ho san phot chu tha hria in ka chuina lama chuan ka let san le taringot mai ni khuwa po chu a thim chu ani chhun jom ngal mai nen mei cherte siam chopin ka kal le ta ni ka kal zel lai chuan engemoni hi kabul maya chuan man mo tak mai hian aron kal phei ri bor maya ka thlang lok ate chuan aron kal tlang ri phei rok mai a thom atang chuan ke pahni nei kal thom nge chu ni sia mak chu ka tiang reng khop maya vashid vela niang ti don chuna thom chu alian viau mai bok si tunge nei ka han ti chuan ka kalna lam tura chuan ri phei in a thom chu are ta mak maya ke po chu ka kal phei ve zela thui vak lo ka kal chuan thisen thang rim hian ka hnar chu a ver tlat maya ka sangal liam thisen farim vel chu ka hrimai maya ka ngaya ka kal zela thui po kala kal ma chuan ka hnung lama tang chuan miron suta chor mai ni chu ka tlu thel chu ni e nung lam chu ka hoi ngal wata ma seng ma chu ka mu chuang bok si lo wa minran su tu chu alian vak lo nen sawa zana chozong chi velan ni chu ringin ka kal le tamaya ka silai chu ka buan de uran to mai ni thui po ka kal le ma chuan ka chaklama chuan note han trap ngai thom chu ka hreta thut maya ka phu ve zok thei mai ke tu hur velan omani nge ringin ti buai ai chuan te in man mo jok chuan ka kal le ta man mo le zola ka kal chu ran rom zui khang lang ni chu ka ngai thei bik lo chuan ka silai chuan a tra rik na zon vel chu kan rin ka ve ta dok maya ke te ozong chu an lo ni lo an chiar ta huai mai le thingkung te chu atlu awru aru angal mai nen haram huai an ni nge ni ti hria in arang theiang ber chuan ken thiar phi hlim ta ngal ani ka kap ta kha an thin chorim veo ni yang chu thui deuh chu miran zui nge ni heta miran zui an che dan hi han soi tel taila atlanem kha chu ka tlan du bik lowa man mo tak chuan ka kala miran vom zui chok maya keima takai ro chu mi wang fu lem lo thung a chiar hian an chiar nuai mai ni an thoma tang ringot chuan mi somni somnga rual vel an ni hial o me an rik na lo pianga chuan thing chu atluaw tuar mai bok chutiang chuan kan khuwa a hnai deuh thleng chuan kanin chom ho chu hanita ber maya atuka chuan kan laina hnai le ka thian te som khomin ka sangal ka hnu chu kan chui le ta kan va muta mai renga amani ya khan kro chui thleng trep to lo ni ram huai ho chena hnu mai ro engma mu tur chu om hau lo thung thing tiang ri te kha atam te reng nen engma thing tiak chu kan mu chuang de lawani pa ei sual wangim ni tuna karon soi tur hi khopa khata thil thleng mi na miron thona niya miron thon tu po hi mi sanga ni lawa atuar tu te chung ko jinga mi nge ania a ming le khuairo tarlan du lo wangin karon ta dang lo mai donani aron ta la nang hian kan ti dang lam tlem thi lo hi chu kan ta nang kim vek donani kan khuwa hian in somruk vel chau tuna hian kan lauma kho thang mo ve tak chu kan ni in ka hria kan pung mo viau mai kan khuwa in kan e jon dan ber hi chu ram lama bole thlai chin vel hi hani deuh maya sarkar na thok hi chu pali chu hanum veya chu me po hi ram lama kan thar hi kan nei na sa berani kan tam lo na in kanin tawdel ve viau thung chuan ka hria ka thai thar te hi kan kho thenama chuan kan juk zuar chuak ve thina chung te chu kan sum mu na ani deuh mai boka khuwa ate tang bokin mamo po tam lowa kanin dai ve zel maya me thla niya pawi thin tro hun lai ni in
pawi thin a tona sa hle maya kan zong na sa thin viau maya kho thena ma chuan keji khat cheng zain kan pe thina kan khuwa po chon chu tianga pawi thin tam tak chu kan ei ve na sa viau mai bok chung khat chu kanau nen chon pa chu kan zong ve ta kan mu nem ve viau maya kan hon konga chuan pawi thinang deuh mai pa hi kong sira chuna lo trowa kanau chuan chu pa chu potin akuang chu asin rat mai nen pawi thin ani lawang kha chu pai dai ro ka ti chuan aniang kanei chinang e tina ei damaya ei po ei tam lem lo apar atlang tlem chu a se thla a ei ani lo tak tak tin akami po chu a chak le ta vek maya kan ho ta ni khuwa kan thlen ma dewa chuan kanau chuan apum chu ana deuh tho chu soita khuwa kan thlen tre pawang chuan ka kal lui puya khuwa po kan thleng ve ta maya in kan thlen nuwa po chuan kanau chuan apum chu na la ti tlat maya ama ai ma na tho chu soya in thiar tum na chuan a in thiar thei de lo maya a in thiar aron lut le chu chuata chu aron tlu top maya achil phuan chu atla ngal bor bor mai kan chung kwa chuan kan tre ngal that mai hlom khumlama chuan kan zon kai ta a khor deuh chur chur maya khati lai kha chuan dam doi lam thiam hrim hrim hi kan khuwa chuan an la om lo bani rei phe mai kain boi pui nuwa chuan kanau po chu amu hil pa ngai ang chuan amu ve ta alan dana chuan na nei mel po chu apu to lowa thlai cho po ei lo chuan amu hil tlang ta nga la apum na chuan ati chaw ve hle ni chu karing ani jinglam khoba don haya chuan aron har ta lol maya kanu te chuan ron kai thobin inaw hi abuai deuh tlat mai aron ti chuan kei po chu thobin amutna lama chuan ka phei ve ngal ani amutna ka ba thena kanau mel ka mu chu amak ka ti khop mai alo hoi a phuam mai ni chu amit meng te chu abuai tlat maya achung te po chu tu ma min hre to lowa hei hi tunge te kan zo kwal dan dan po chuan min chang lem lo chuan a hoi a hu mai ni aron har le tang chuan ala tong mi alowa atong te thleng chuan a thei ngil ta vek mo ti mai turani kanin boi pui viau nuwa chuan khuwa po aron var ta viau maya kapa chuan damdoi nama inzon mai thang tein thenrual tha te punin kan choi khama chuan damdoi lampan tum chuan kanin tang chuan kanin zon chuak ta ni hetianga kanin zon chuala hian kanau chu tui tak chuan amu hil le towa kan zon ti po chu a hriat hmel lo viau maya tlangwal somni chuang mai kan zon boka akal po kan kal sot viau maya khuwa tangpon kan kal thui ve to hle maya kumma selama kan khochul kanin zon thlen chuan kanau chu oron har thutin kan zon na tang chuan zuang thain hlo neyang mai hena hoida uvut vut maya cholpui tuma kan handa niam chu ding thutina tre wak mai ram noi kong omlo na lama chuan tlan ta dai maya a tre chel chul mai bok awm da na tang chuan hlo nei hi ang viau maya keini ho po chuan kanum ve ngala ding tur chuan kanau tuar hlom mai bok ding ta lem lo chuan a tre ruai chung chuan a tlan che vak mai ni chu a tlan chak bok nen kongom sa tlan ang mai chu ni ber maya a thlau po chu kanin thlau chak viau maya kanin rei hnuwa phei chuan a rol po chu kan hre thei to lo pani a ke niak vel tang chuan kan chui ta top maya amuan po chu kan muan pha viau maya lei chu anem ve to wangin a ke thlai ro lang chiang viau mai chumi mang chuan kan chui ve chara leiru deuh laya chuan kanin zong le that thina kanam hnu po chu duang chuan kan chui chak thei lo ni ber maya chhun cho te chu bar phot rotin kanan bar le ria kan chu bar zuwa chuan rei po cholo chuan kanawan hnu chu kan chui le ta ni achang chuan mual so zong te chuna chuk le thin nen nu po kanin hlau lek thina ni tlak dona thleng po chuan kan lain chui mu zo lowa a hnu kan la mu zelo wang chuan kan la chui zelani ni tlak hnuwa po chuan lain chui zelin a to pa chuan kanin chui mu thei ta hlo maya luya hian in chui lutin likama chuan a kelam tuya chiareng chung chuna lo muwa kanjuk en chian ma phei chuan a thi to mo kan ti man zo kani kanjuk en chian chuan alo la thi lo hlak maya a zona tur te chu kan han siam chop lea kan beng chen te reng nen a har chuang reng lowa ngai chu a thalo viau mai
han soilan la chu kain thlashung viau maya a zon na te kan pe nuwa chuan kan zon le ta ni a har chuang reng reng lo ani chu haram chin ria kan ni hluma wangin luya chuan in zon chhawin kholama chuan kan in zon le taringot maya zandar ko vela chuan khuwa chu kan in zon lut ta ni in kan han thleng chu kan u le pa chuan makan lo ti khop maya khuma kan mut nuwa po chuan ala har thei reng reng lo maya ma se a tho dan chu apa ngai ve ka wang chuan kan kai tho du lem lo wani kapa te po chu kalkonga kan thil ton chan chin te chu ka hril ta vek maya kanawa om dan chon ni po chu makan ti viau maya kapa chuan ram huai lam na tho te hi ani thei mai lo mo hati chuan ke ni ho po chuan kan lo ring ve deuh thu mani alo har le hun ngak chuan kan meng kar hlo mai ni in leng te po in zana rei ta ka chu min trin san ve ta kani te pahni chuan min men puin kan chung kwa nen chuan kan meng thap maya kan ti cha vak lo hlom ni mo kan ngoi deuh thap mai ni kanau chuan cho chu ai lo rei viau to mai nen kalai nat viau maya jing lamdar thum vela chuan aron har le hlol mai le aron meng lian khop maya amit meng len dan chu thil mak kan ti zong tak kan han muwa kan meng zau ko ko kai ma hian alameng lian zok o me ama amit meng pa ngai po chu ang to lo zo kani a hoi kwal vel chuan a mel ria chu zong ni mo a hoi kwal vak vak maya tu ma chu min mu om po hin alang lowa kapa te chuan tong train han rota an rot chia chu tlan chua chu tum le ta ngal ke chuan lo man betin kapa chu mi lo pui ngal boka kan chel hne sha mani khuma chuan kan phuar bet ta tok maya mani thisen zom pui te nge mai che theilawa han phuar chu mu chu a hreom du nge mai le ti chuan kan tong trai ta kan tong trai lai te chuan au chiama kan thenom nai vai chungami te po chu ron tlan khomin kani chuan alo lu ta piang chu min tong trai pui tu chu lo ti zela an ron tong trai ve ngal zel boka kanau chu ram huai ti buai nge alo ni jing khoba rual vela chon tong trai na nen chuan kan hnot bo thei ta ni chute tang chon pa ngai takin amu hi la jinga chuan ni chua asa nuwa chuan ron harin a hoi herle amit meng theng chona pa ngai ta vek mai ni ke ni ho po chu min shele vek towa kan lom tlang viu maya a thla hual nan tin kapa chuan kan vok chu tala khotlang chuan roi chu kan the ve ta ni mirwang le a thla mirwang mutu te hian an ming le khuwa ta lan an du lo wangin karon ta lang thei don lowa he thil hi tlangwal pahnih thil ton ania arap om deuh na in ngai thlak se om tur lai deuh chu ka pai thung ani an soyang hian soi chole mop mop mai la tura kan thil soi tur hi hun la rei lo tak mi kha nia kan soi atangin tam tak chuan kan hriat sa po ka ring ma se ruang mutu te kan yangin shelo tam tak an lom don ti hriain he kan mi ruang mu le a thlain min ti buai chanchin hi karon ta lang don ani kan thian dun hian huai sen tak kan ni lem lowa zana phei chuan mani in ram hnuaiah hian kan kal ngai lo ve ve ani doi via ve ti lo chuan kan pahnih hi chuan zan lama po chaw me hi kan zong ve fo thina midang ero kan hruai ngai bik lem lo thung tum khat chu kan kho thenom te nena kan in rina luya hian zan lama chengkol khor le sanga kap hian kan kala lui kan thlen chuan khuwa po chaw thim tan to chol khomwang lem lo chuan chengkol te chu kan han khor chhota sanga leng chua kan ka ba wang chuan kan kal sot lo viang maya muang chang chuan kan chho zela dar kar thum ve lai kan chhota ka chuan chengkol no somni ve le sanga ke zili ve lai chu kan man to ni kan chak hlavak lowa chuan kan lui kala kan cholna thin thlam chu omin chulai kan thlen nuwa chuan du tok chu kan tumani heng lai lui kuang vela phai om ho hi kan kho phai te le kho thenom te phai ani deuh vek maya kan cholna thin thlam po hi kan kho thenom pa thlam ni in ma se ma hi kan kho chuak thawaniya kan khuwa tang chuan a pem to thung thlam zon kan thlen chho ma chuan engri memoni hi aron nam deuh huk huk mai thliron tho chang chuan nam na viau mai zel le nga la arim chu a chhevei nen kan chil te chu kan chhak that maya
tham zon kan thlen chuan thama chol tur chuan kan chhota ni tham kan thlen ma deuh luka chuan tham chunga chuan engemoni hanri deuh that that hi kan hria kan hlau deuh chuan kan han ngai changa kan ding tari ani kan din lai chuan ron ri le that thatin engemaw hai rik thot thot ri hi ang veu maya in ti huai luin kan chol pho na thin alo ni nen kan han lut luya kan tum lo lutuk mai chu kan han muta tham kan han lut kan han chun kwal chuan tham kilami pakhat thi sen bon wai lo om chu kan va muta thut mai ni chu a thi to ti po chu om dana tang chuna hriat veu maya a thi sen chuak te chu a ro vek to maya ring mang khenga tre chung chuan kan zuang chuak le tanga la tlan po chu kan tlan theilo a vain kan va kan deuh ber mai chuti na kalai chuan kan sira lui kama tang chuan aron aw taru aru mai nei chu patling na tuari dik tak mai hi niya aw ruai ruai maya kan lampan chuan aron aw chho ni hian kan hria kan thei to ka chak chuan kan hona tur lam konga chuan kan le thla lui kan han kan tur tui kan han dai le chi atia chuan chak taka ron tlan thlang mai chuan tui chu aron dai ri thabuan buan mai ni chu kan hoi chho zoka mu kan nei lawa tlanang tin kan thei thoka chak chuan kan tlan chhele tangal char char maya min zel ni chuan kan hria ni tui chu aron dai ri thla chuai chuai maya ari chu kan hre thei veka ma se kan han hoilet po chona ma chu kan mu thei de lawa ni chu kan hlau lutuk chu kan zun te chu api thot thot thei ni kan ip man to lo hrim hrim hi ni ber maya kan tlan zel ta ka chuan voi ni hi aron aw le ru ru maya ambak chu thom po chu a re zom ta ni a thom kan hria lo hnuwa po chuan kan thei to ka chak chuan tlan zelin zan lai pel vela chuan khuwa chu kan tlan thleng ve ta ni khuwa kan thlen chuan kan in chu a hnai jok nen kan ina chuan kan lut ta tlanem chu kan tlan to bik lem lo kapa chu kan u nen chuan an ron thowa kapa bula chuan kan thil mu le ton chan chin chu kan hril ta ni kapa chuan chung te chu ngoi bo pui chi ni lo chu tin kan khotlang hruai tu te hril tur chuna zana zan chuna chuaka keni po chuan kan chengkol man le kan sangha man te chu kan lovin sema kapa lo hole chuan ka thian pa chu anin thleng chuna va thla le ta ni aron ke le hnuwa chuan chaw te kha baro khotlang hruai tu ten zanina zukla kan ti chuan a hmutu in nia in kalve le nge ngai don ni aron ti chu ka hu phur viu maya ma se kan tam to don nen kan lo lam chu katum chuang bi khau lowani khotlang hruai tu te chuan khowar hla to lo nen an zana chuai chuan war thiana chhuat tin chu tiang tur chuan kan in bua sei ta ni ma se chumi zana chuan kamu hil thei hau lowa jingkara chuan kan mi ruang hmula tur chuan kan chuak ta ni kan kho thenoma thlam nei tu te hna chuan zual ko chu anin tir boka thlam kan zuk thlen chuan kan mi hmu pa po chu zan lama kan hmu la ya hom dan ngai chu lo la homa kan kholam mel hriat ani lo wang chuan thlam chhuata chuan mu rem tirin puan chuan an khu tha kho thenom lam lo lan hun chu kan ngak ta ni kan kho thenom te chuan lui chu keini ain an hlat lo jok nen khotlanga an tlang wal rual chu anun thok tha darkar khatvel kan nga hnuwa chon ron lang vein kan mi ruang hmu chu an khopa in thingzaya chhor thlamar yak chu lo nia a thian pa nen an nia a thian pa chuan thatin atlan bo san ani chuan ring hlom ani a chhor tu te in lama chuan lak pho chu tha tin keini po chuan an kho thleng chuan kan han zon pui ve a ma se kan hlauna chu ala re lo nen voi khatma chu kapu ve hau lo thong ani